chuan hmaibawl chhan hmaibawl ven dan khakaron tar lang vele don ani request te om box ya chuwan chuan khati dan kha karon te lang le don ani hmaibawl chan hi chi sang sang om theya I kan vunina amamu ai tam oil a om te hianin hmaibawl do kan vun hi chek chek om ta khatia ang vun kwa a khanin I kan vun kha alo mum lu tu kha oil khanin amum lu tu khanin ano phuichina te nga khan ainin te aron om ta chumi ba ka chuan kan ko thian thil sang sang kan khoi ta a kan ko chu kan chetlat na kan thil khoi tam ber ni ta khata kut fai lawa kan mai kan khoi le te khan engineer me cha chu inama te kan lo che a enge mo inchung chegrek te kan lo ta kan boy lai te ka khata kan kut te alo thakhan heta kan mai heta han ti me te kan chinga khata nga te khan hmaibawl a thlen duwa a big te kin hemia phei chuan mai sensitive ani du zwala normal le joya chuan ava kongro tamlu tuklo me thea china chuan atam thawanga om thawanga I ma se sensitive te oily te ni du zwal bi ka chuan oily boxi sensitive boxi hianin hmaibawl har satna an nga du bi kani an chan chuan vuna sensitive ania chu I kan kutina kan hmai ti bol dan khatania chuan kan sam amum lu tukte kan sam lo mum lu tukta chuan hetang lai hianin hei hetang anga hianin I kan lu le lo mum chuan hetang han alo bol chwa do chin ni chumi ba ka chuan product diklo kan manin skincare kan soya Korean skincare kha kan soi du lok ta Korean skincare a phei chuan product kha chi sang man tur tam mai ni chu I vun mom lu tuk tan chuan Korean skincare hi product diklo in man phei chuan in vun a problem ate tam do ni oily tan chuan in khatyang thil chi sang hnoi thwa kha lelam konga chuan in lano pang thau chuan ni panga hnoi lam te in ni chuan khatyang zong kher khati ve kher kha angai lo ma ero chu mai phih chatte cream hnoi chatte tank te sunscreen hnoi chatte chu a cha thau ta ma se Korean skincare ka ron se 8 to 10 kha no pangla ma chuan in paisa te lo hek se ka product diklo kha in man fu chuan in hmaibawl thenanga chuan paisa in seng thon bokanga chuban chuan skincare khatang zo kha karon suggest lo chawa ma po tuna serum aya essence ka mang ta ne essence ka man kha ka du ain amomani chuban chuan tuna han hmaibawl min thlen ni kha khanin per le kha paisa ka uya rod ka tilawa chuban chuan in ka hmang luya chu khame na ka hmaibawl ron thlen hau chu ka hmang chaw heng te hi nya chan he henlai te hi nya chu nya kan skincare product kan millo chuan kan hmaibawl hi ilelam ko nga te chama se kan hmai hi te bol chin bok ani chuan chu tyang che in makeup a po ani boka makeup po in kan hmai ati bol chin bok ani kan vun millo makeup at po foundation a po dry skin tan sensitive tan te chi sang om cheu kha chuman chuanin makeup po kan hmang na satu tukte makeup kan hmanga zan hmai phi fai mang hlelo kan muta ti han kan hmaibawl kan hmai ati bol bok ani in chumi lawa chuanin an vun kan enkawl lo lutuk entinan heng himi pa ni bikta mai te sabun an phi thop ta chuan I upalama lano pangla chuan kan vun hi ti hanin kan sales a han khatyang vun eronin thak zel tu khawm ta ni chuma sengin kan lo upat tial chuan khatyang ang kha alo pan ve tial ani kan vun ron siam thar zel tu kha pan ve tial la I kha cream te kan chan pe kha ngai chini chu mi pa kum upalam panga bikim khatyang hmai in enkawl lo lutuk chuanin in vun kha hmaibawl te khatyang vun sia kha upat lama kan mel te lo sol bok chini chuban chuan hmai phi changa mi pa po ni la hmaibawl vel te hmai duk vel te I du lo chuan hmai phi changa cream mo vai jing le tlaya khang te khami patan a to ke me mani chung tyanga I ti chuan I dead skin kan ti vun thibul tur khatyang vun ro lu tuk tur te kha avenga chu mani tan vek bokani tin chu ba ka cha chu kan hormones he kan period on ten kan vun te lawin thla chu khatyanga khanin I kan vuna danglamna umba khatyang khan hmaibawl na thlen bokani chuan Tleirawl ate I Tleirawl hmaibawl an ting hi kyang te po hi om thei bokani chu hmaibawl le kongsang chan chu ani a chuan avendan da sei vele thungilam avendana chuanin
hmaibawl hi a lo tak theilawa ma sengin keimani na kan lo ven khan I nasat takin min chhan ve thei thau ni antinan oily skin in a chuan oily khan in hmai ti bol du ka ti kha mai kha enge tuilum pe phih te ka ti to kha tin chuba ka kan product kan skin type sha ta poimo mane kan skin type sha tawa product du lei ve kha kan ngei lo khan poisa lo thona kan senga kan hmai kan ti bola tin chuba ka hmaibawl enkawl nan doctor ate enkawl le a poisa tam ta kan seng thin ne khatanga khanin skin care product kha hmai vun mil tur khan uluk takin ile chin bok don ne chuan chumi lawa chon kuta mai khoilo sham tur ka ti kha kan lo boy ani po in me cha in chunga kan lo che a kan lo boy ni pon kan mai helai te lo thaklu tukta helam panga khoi chu kan chen na ne wang khan hetia ti sham te mo nu lam pang yan tan ti ta balai po khan ni se hetia ti ai chuan tan han de zau ta wala athang wa pe kha arenga in thegil ve me yang chu athaklu tuka khata hazar pe han ti re kha cha a chuan chumi lawa athaklu tuka mai lo bolta alo thaklu tukta khatanga khan hia lo sham chabokani kan hia chuanin athak te kha han twar video te kha angai ni kan hia loi chuan te khan kan hia ta kan hiat kholowa te khan kan mai kha kan mai bol te ha kan khoi khobo vek china ni ke phu khani china wangin tuna chuan ke inzira khoi lo sham ka tama ka khoi po in chu mai kuta mai bol te hia lo ngam te kha mai bol zel tur venda ani boka tin festival shan pa ne hi poimo boka mai phina towel kan lo nei ta kan mai chaw shu na an chi te khata ang han wang fai te kha chaboka ne chu mai bol tur ko ngamin veng tu ni boka tin kan lu mum tu in la ya bol athen chin ka te kha ke po hi atina exercise ka lo lata ka lo workout ta ka thana chwana sata helaya headband mo enge mo ka dalo chon heng lai han helai hana bol na sa thailu tu ka ni chuan chan workout don ne mo khatyang ni chuan headband te wala ani lo po in lu kha mum takin da lo tur ani chu te lo tang lai han bol tam du bok ani chua makeup te po ni pui lai phei chon alai the ang ber hi apoi mo ma mu kan nam zo boka kan vun ta na sel boka ni occasional till even lian te ni ton thushan ni ta wedding te enge mo thil poi mo tu ka te ani lo chuan chwa pianga makeup heavy lutuk man te kha mai ta na chalo zo ka chuba ka mai kan zan mu don na makeup hmang ni hmang lo mo zan mu don na uluk takin mai phih chin khan mai tam takin avenga ni bol turani se avenga chuman chuan uluk takin zan mu don na mai phih ngei don ya mai kan phi zo reng in a chen chuan mai kan phi zo ta engma kan ti lo ta kan mai cream po kan hnoi lo ta ne mai kan phi zo don zo hian enge motol hi hnoi ngei tur kan lo boy ani po in kan boy zo ve le khanin cream tal kha chete tal kha van hnoi ngei tur ne khatanga mai kan phe product rei lutuk kan hnoi lawa kan te khan hmaibawl a thlen thei ni abikin dry skin a hi thlen ka sha ke chu dry skin kan ya ka mai ka phi zo a ka mai cream mo enge mo hnoi lawa lotion mo ka hnoi lawa ko omreng han ka mai he bol ke ma han chu ka shibokani tin arngeng de yanin heten kan mai heten ke poi ten ka arngeng ni la ya tan kan de me shin ta ne ke pu in ka ching ni ma se chalo ni ka te to lo ni ke ma na sha nge de po anin de sa ka te kana hun lo pui anin de te khan adang kha asyam zel me ni khatang ko ta de khan chuma chon arngeng in in kutin de so cha hmaibawl tur vendan cha ani bokani chu ole kha hmaibawl chan hmaibawl vendan akaron talan thei chu ani nelte milo en sak chinda kaloma chuan milo en sak zel ula milo like saka subscribe te tur khan karon som le bok che ani kalome